pasal tha sang thang puya chen lina ziak tu ms trote riang von thai choi kotlang mi puyan tin dar sap nu le tlangwal then katin savom ruang sang thang puya tein laman pan pui me klai chuan cycle ko pasal tha buala le ailian upa laika pachuan lalzaliana chu anlo bek bor sura azaliana po nu isuk pa chuan abu ngut mai chuta han ru ngutin valupa de nga chu an huya thilom zian thil nu chuan valupa de nga po ole ti na bungat ngata muizum deuh put chuan hoi kualin sang thang puya te ho in lama ho thlak tuma an kal don lai tak chuan tai teu ngoi lok teu tikhan mi pui kha chu lo trin riula in sa point muang marin in a thlen don kha ma senang ni ro chu lalin lama hian ron lut lok teu khai re ni lawang an ti chuan sang thang puya teu po angai na riat lo mel zet chuan an dinga engpo ni se in chung lama hian o tin lalzaliana chu ain her vuta upa tenen chuan in chung lama chuan in zui lutin sang thang puya te ho po valupa deng ho chuan anin zui lut ve ta tlang au vunga po adan pa ngai te in cherbel kai bukin zutuitling engkuk mai chu asem le zak to mai sang thang puya te ho po valupa deng a chuan pathlang lama alo thut pui ve thapa naupang ti taka lalle upa te ro rel na tlanga anan om ve zet zong angai na riat lo mel tak le bet lo ti riat zet hianan hoi zak reng maya nufing le fel ti taka lalnu ngu liani chuan hreoman ti lo nan tin alo belum lam ve thunga chuta upamin ruma sang chingi pa chuan azuno tlak pup pa hian pu teu hei hi ni hi kantlang au vunga ui palian zet mai tuk zala savom po ti hlum tu sang thang puya chu ani hi lalza thanga hun laya kan pasal tha huai sen sang thanga tu pani nge thang pui heta lokal te tian huin thang puya po ngoi rengin sang chingi pa bula chuna pheya ailian kho upa laika pachon lo en vungin thang puya dhara chuanan beng thaka afu ke sol suk mai te chu makatin akut bor te chu an mer saka amela chu tha hi an ti khopa amin meng pophat main soi thin te chu atakani ziale amit ngei mai an mu thei chu alom hle ani an soi chu lo dikani hi sunlu ku nga theidanga ra ngai lo ve thian pa sang thanga chuan a thal be tang ngein mi sang ring chuak ta nugul deuh treu chung chuan ati chuak ta cycle ko pasal tha buala po chuan sang thang puya chu mei eng thara chuan mit khap lek lo hian alo ena heu hei zet chu kan lo ral sia dan ain alo na sadai mai ka ti an lo soi war lo ma zo ka ni hi a mel that nangot po hi khual thang hat thamani hi le a mel than na hian koi sari en lo chau zongani hi alo ti ve luta heta cycle ko pasal tha buala tong kama tang hian ani sang thang puya mel that na hian khosari ai thui a en pha ke an lo ti thin ni vai bel pak lat pa hian upakhaya chuan chu engtin chi amo tai teu savom nen chuan in beya nangma ni nge khan an soi ve reng teu anti taka chuan phur zet hian vunglai chu ron tong chuaka imo kapu thang puya chu a hlau om zo kani tin sang thang puya savom bei dan chu a soi tamal mala lalin chu om te chuan ka ho hian an lo ngai tha an makti chuan a kha tokin thang puya chu an mel le zau thina soi turero an ria zenga ni lem hleilo an dual ringot mai ni upamin aruma pa lot a phei chuan ek khai awarap thak em alo ti tlok ringot maya chutia engemaw chen anan phul hlut nu chuan zan te rei ta boka lalzaliana chuan khaile tai te u engponi sela khuanu na hual him ze lang cheunga
Karlawa kan wang ko zo pui dai ngul chu in ni nge karinge tuna ri chuan hei zante reita in chung te poin an ngai tu tong cheu kha valupa deng kha na zu shuai ho don cheu nia naktuk lama in savompo kan ai don khamo alo ti ta ka chuan upa te po chuan ni emole an lo ti ve cleara chuta denga chuan ding hluain nia puteu chutini chuan kan chua san phot maeng cheu tirule nauteu tia sang thang pui te chuan mel zawin a chuak ngala ani po chu tho ve phatin denga hnunga chuan ani nor chuak khat mai nau pangti taka an boruak ton mek chu sang thang pui te chuan an la thu tak lem lo hle mai lalle upa te nui lam chu ti zain kongka puyan chuak tur hanin nor khat chu nui tha chung hian an thira khayo tai te u muang marin le upa ko nga chuan lo ti langin ai lian upa lai ka papo aphu that mai sang thang pui ten in an thlen chuan rin ai takin mi pon lo la than hema an thenom khoveng te phei chu an lo la kim thap mai an sa po apa sang lian le tlangwal then khat chuan an lo pu zo ti to lal sa tu le thir deng sa tu te lo da sangin jing lama pek tur chuan an da oho ta he te u liam pui tu lo wa pang him taka kanin mule chu avaro pui em khuanu hian kan chunga zangai tak zetani api chuan lo ti charin nu berzik te ro chu afa te u thilton chuan athawa mandeu nge ni engma soi thelavin atirila chuna khur dar renga vung lai le kola nu phei chu mei thai ti taka an boruak ton me ka wang chuan tap kila eng soi lo hian mit tui tling piau chung hian an lo sai ru ve hlaka chutia sang thang pui ten lo thlen ta ka chuan pa ber sang lian chu han ding hluain thukam ni khata soi nu chuan afa te chin chian tura valupa denga le pasal tha zik lian ba ka tlangwal ho te hena chuan lom thu te an soi zuya an thom shepa ka local khom thenom khoveng te ba ka veng danga tanga local te hena po lom thu an soi molin eng poni se hei kan fa te pathum chu panghim pialin anon let le chu nia ani na taka chuan an chin kan riat ma kha chuan ngai tu na khan arbo zong mana panghima kan mu le rin na hi asang lo hle ani amairo chu hei hetia sasang nen mewa dam taka non hole ta ka chuan helai local khom zong te hian tam lu lo ma se voi khat chobar ti tui tok theu chuan sasang hi kan hon theu turani hei valupa dengaron tel ve hlau mai boka ani ho hian tlangwal ho khan sa khan sem zung teu sang hi khat diet poni se lung oi takin kan hon mai niang chu tia athu soi moran bok ta ka chuan valupa denga le tlangwal ho chu an chenghal sanga an sa chu han chep rang diatin zante reita boka i helovin an chan tu theu chu lom takin an la manin lampan chuan an hota sunga in lengten ho nu chuan valupa denga le pasal tha zik lianero chu an la thu fuala an ni pani po ho vele mai bokin sang thang pui te po tui muna anin silfai zo chuan cho te han bar molin anei kham chuan engdang soi to lovin vung lai le kola po an nu tenen chuan an ho ve ta chumi tu ka jingni chuak chu amoi dang dai hle ani lalzalian le upa ho chu thu khom thapin chumi nia an thil ti tur chuan a hel tlang deuh nge ni engemaw soi chuan an ri hlut mai savom ai turan nia mongvom bang shimin tlang au vunga po avir le zak to tuk chuan ei mazing taka valupa denga le pasal tha zik lian ba ka tlangwal pali vel chuan laltuala phun tur thing setang naupang lon theina tur khopa bor thala turin dailam chun pana an lo thlen le meu chuan pathloi then khat le pawalai rual te chuan an lalpa vok chu lo votlu toin tual mei hi an lo khuk vut to
naupang ruala an boruak awang chuan anom hle thei to lo fatu ho bula chuan an lo tlan khu ve rum renga fatu rol ho te chuan lo hau thatin an nila chu an kiang thadu si lo chuta valupa deng ho chuan an thing sa tang lak chu tlangwal ho chuan phur takin laltualan phuna naupang rual chu du to kin lon ma se atluk mai lo nan abula thing toy chon pur tiat vel naupang rual du to kin lon ma se atluk mai lo nan abula thing toy chon pur tiat vel thlop lein vom shui chuan nget takin an phuar lea an ti turan zo felta ka chuan tuk thonei turin an hole ria tuk thonei kham chuan khotlang mi pui chu laltuala chuak khom truckin ari khian an lui mai sasang aina tura tu le poimo zong an ti zo chuan lalzaliana chuan ti hian hladawan cham fan raya kola hong luai mai lo tlanga luai mi mangatlia ke pial ra le kai kham tu vom phuai kai hlang ka duin tia silai chuan kap dotin lal ina nu le pa te chu an lut khom ta traka ruwa tham lo hla te sain zun khon tluka akha to ka hladau chu cham deuh rengin silai la chu an kap ul reng boka chuti lain sang thang puya te ho la chu naupang ti taka tuala chuan an lo tal hiar ve mai maya tunan hun man mek ai chuan wangmual rama rinim ra tlan chan chu an chak le hle to zo kani chumini zet chu zo pui khotlangin nuaman tin ro puyan tia tlaila maloni chuan khotlangin laltuala ruan ki luya lalpa vok pathau tak insum karna nei map lova anan vailiam ta ka zong tlang au vunga le pathloi zang hang chun bue pain nuaman ti hle ni turani kai tho chop ngai khopin an ei ta kha furpuya liama pol de ru voi enga mozat an su le nu chuan thing del lo lung del lo tana fam chu sang thang puya ta thian zau po tuna chuan zolbu kai rual an ni ve ta chumizan chuan zolbu kan kai ve to don ani an thian zahowa savoman ti lum na po kumaliam le nual to an savom lu point sang thang puya te banglai chu amoi wanga tuk tin mai hian an thian thum chuan mi hriat phak hau silovin kharmual rama na thial mun le changel muna in sual le ralbe dante an zirve thina annun chanjirna hun vela thing toile maubul baka changel kung de chu aphong veng vung zel mai ni tuna phei chuan pamei lo tia don lai hian ape vung to maya mi then khat chuan mu se zong mi hring tak ni lovin huaite ne na tangko pan ni hi an ti du nge yang le tiang man an zir te chu anin vawol te tu zel maya a chang phei chuan an duk thlia thlu mai thina sang thang puya ta thian thum zet thi zong an mak dang lam bokani nula ti vela chu a soipon soi ngai si lo nula lam hi chuan amel zong an mel tai na sa hle thina thuam zenei tak taka han chai chang pon nga ma se an ni lam hian an uk sak lem hlei lo ti hian an thian thum hian an in lom kum tluan ringot mai ni kapi kanu hei bai hi kavil man lo ni o tui ka choi zo to boka vung lai te na ka zukal lo ka nge voin lam te chuan lo po fe thei toy mang chu mo atha kala ba ti le chua chu ru ala api chuan tai te lo ho wat ro hei e kan pe che pania tlai li tuk chu thangai lo ve han ti zui alin ani chuan api thu soi chu shom poina lang lem lo anu chuan o nang ni pa fa la hi inin chun fu em mai le nga la lo ti nia nin vok cho chu a ber tang chu na suak chuak mola ara la tang chuan vung nap sei savom hlau ring zet mai ron ti ul thoma chuan vung lai thing ek chu a chol chata arang taka olo chuan alam chuan thlir ngalin sang thang puya chu alo nui kik vun mai thina avan mol lia lu tak ata po hian chin to kom mi te rew nen hriang
kan thang bu du atak hi chu ati nuwa maya thang bu du ngange khati vakamin ko chiam chule ring fe chuan han ti le tin kol ke bala hi ron chho na nge sang thang pui chuan ala ti tak deuh dewa nia tugin chu he pa pui hi re riau mai enga ti nge ni vung lai chuan alo ti liam ve puata vung lai thing ek chuan hnai sutin voin chu enge kan chin tur i soi ho tengu i tha po kalabani kha ati bul lai chuan kola poron lang vea sang thang pui tein aw thom chu alo she phak vekani mel ho mai chu milo rel ani mo kan thang bu du chu le khati ka chuan veng thler zong in an threvek tong chu ngai tuan ai tharui chak ti taka aluru te ring em mai le ngala a phoka chu to lak lo la hian ti ngai na om box si lo tiaron phun nungin hey nang ni pani kha ngange khatia min lo rel chiam mai ni in chak lawang o tin anom nalam churon nai phea sang thang pui le vung lai chon nui vur chunga lo enin i lo shepa ke lo sang thang pui chuan an tingwata shepak phiang serang chu le ko la chuan an ting hnutin eng poni se ka thing e lai kan ek zo photanga in lama kan chin tur chu kan soi ho don nia vung lai na ti ta ka chuan khoenge han late ke man kan ekange kha tiang mai po ek phel the lo che tia vung lai sei ken chu lak sakin ui pum tia lai lian thing khoi lu vung lai an du to ka alo khel ran to chu ti zo pa chu na chek phel ta phok maya vung lai le ko la chuan an lo thlir dau mai chutia sang thang pui kho sa vel chu fa mul veng thlang pa ho jing leng chuan an lo mu deuh fur mai chu ni in mu no man ti hle ni turani ara la tang chuan chek klak chung hian an lo thlir ve thap ringot maya karlova thing chu ek zovin vung lai te na chuan an lut ta diela do thlenga chuan an thu thapin vung lai nu pizam li ni chu ei reli na vir buai zaka thang ba ek thang bu du tun lai hi ivaron leng thadu lo ve tin ko la chuan sang thang puya hnung zanga chuan an beng thum dopa anila chuan aya tur pa hian vung lai mal pui chuan chum sak ve zot mai le chuti pa chuan an eului deuh orin nang ni zo kani kharon leng ngai lo cheu kapi point he mi te pani hi engan ti ta nge ni ati cheu kha an ti zui ve nuwa han khin le dona khin le thei chi si lo vung lai na ti chu a then chak maya thang bu du analo san mi lo ni o ati nui ta ka chuan kain ring man bi khlai nem le kol e ka wang vekani kha anila chuna lo ti mai sia vung lai soi tur shelo chu a hoi taw ngong to mai tap chaka irel vung lai nu pizam li ani chu lo nui tatin nang ni ho hi chu in mak te zongani thuru po hin nei thei meu hian ka ring love a lo ti ril ru rawa an chung te mai ni lo fa mual veng ho hian abik takin sang thang pui te thian zau in ngai nat ziale anin mangai zia ba ka an phok zia te hi an re chiang viau maya an poisoi la om tur ziale koi kom thinang thapa in lungrual an ni wang hian atu tan mai po eng po an huam tur zia thu te hi an soi sap thina ni chuta thang pui chuan thu tak deuh zok hian thian pawung chu voin chu enge kan tho berdona kola nang ti tur poi moi nem an ti ta ka chuan kola chuan nei san lem love hetia khuate that chho zel chuan lolam na po hi tan le to mai la thakop mai khuain min bum ro re talangin lolam kan tu zawang ti po ka hlau hlel love a lo ti vei chuara vung lai chuan nia kola soi chu thil ni thei takani lo ti ve supin chuti lai chuan vung lai nu zam li ni chuan nang ni unaw thum vela hi nulalam hi in soi om po ka hrengai lova nulate po lom ve bok ulati nia
nghe nia in lâu đã chắc hiếu tổ dọc nì lâu tì giáo ta cả chuan kan du zam i sen ange thian pa vung lai tan chuan tui khurmol veng tlei rol mel thangat so kan chai thluang chu le mani kwat chuan khosak dan vel khan ka chela ziat riau maya kola chuan lo ti khavin che hei le bui chia lai lo in puang do ne tia sang thang puya chu lo phul vei lutin phur hle to mai vung lai la chuan ner deuh nu chung hian kol ke bal mai thin che hian i thu soi la ui benga hlin tur po vom su ti salo lo ni chu mi te reu hian an hriang e ti le bo thluk chu rual ta an pathum chuan zingkar kar anin chai ta thial mai vung lai nu la chuan nui tha chung hian lo thlirin khai du tok teun in thurel ber point la rel fel lo kha in ri hluai ringot zela chu voin lam chu khoi kong nge zoin tum alo ti ta ka chuan an du tok thei ta kan thu dang alai chuan thian teu kan in hi der thong ve to viu maya hui chuk thila ka tak ngil po hian a him lo mayang ti a lo thonom to ni chu wangin voin chau chu min hrathia mula kan in ka thom than lo chuan kolan an ti char chuan sang thang puya chu an hoi de vunga chu ti ni chuan in chu thom thaila ni mai lo a lo ti sam e ta a vung lai po chuan niamole lo ti bul ve ngutin thian teu in hatul mewati pui chu ka ngai lo ania ti tur chu tam em chuang lova in thlasung deuh hlek chuan an tin chu tiang chuan ti du lo mai te u nau ten in an buai pui laia chang dang kan lo kan san dai te chuan amian lo thlak e maya thil ti mi po ni lo chuan sang thang pui chuan a lo ti le mie mai si nen ami zian hriat chian to e ma wangin an thian pa hian ati to chu ati tlang nge thin tian hre chiang sia nial zui du lovin kola te in thom that chu an ti tu ta ni chutia an narel an zo ta ka chuan tu thuan ei turin manin lampanin an ho dar ta tu thuan ei lai chuan anu le pa bula kola te in an thom that dona wanga voin lam chu a fe man ri lo tur thu sang thang puya chuan an soi bula thang bu du reilutu inin chung kan tong dona nia aron tilu lung thoma chuan a chung te chuin melral aralin an nui var hlom mai ekhai chuan ron thleng der maya tia ku chuan thing phorin a thauta ka khata chomhuam trun chung chuan local ro an ti puam deuh trula iu nau te ni mo nang ni u nau za hian ipu te thian ho kha min hriat chhuat tir thin ani tai te nugul deuh lek hian pithang lian ni chuan a lo ti ve bawa puar del nan pusang lian a chuan vai bel beng mol pa hian taya thatakin kol te in chu vathom teu ma serin tlakin an thok ngai nia nang ni u nau za hi in phok sia in mi zia hrelo te hnena chuan in zia te thup ve deuh thinula nakina min makan ti palang cheu han ti charin sang thang puya te chuan engdanga chang te lo chuan an lo in melral arala chuta pusang lian a chuan tai teu in voin na tur hi amai lo hle ani tin hriat ka du in kun nu zirin mi puitling le rin tlak in ni le ni lo a chiang don ani mi them tlo lutuk ni hlo tei ol takani hetiang in thom that le thiam hnang de te hi patling zialan na ni wangin thil hi ni mai ro se tia nam nul ngot lo turani min soilo ma se arukin an chin chia kar don chewani ti hriaula in ni phual mai boxia man rolak te kha uluk leang cheu karon tel ve zok lo don nge ni anti le bul ta ka chuan akhai tai pa thin takhi tlangwal ani ve to chu tiang te chun hre ve em ang chu tel pui em an ngai lo tura ngayang tikhan an u nau thum khan vati ve mai ro se in zin nan po thae pizi ki chuna lo ti vata
nia ka pasang kan thian ho hian kan vati ve reng reng ange I thumin cha te ro chu kan vong rengang avung lai chon lo tin ni tu ke a va boi pui tak ro khai kan ngai tu deuh cheu nia tlang wali ni ve to lom le zani lama zolbu kai turin ni khain hriamo engpo ni sevakal to ro in zo man lo ange chutia nangnin man si lo chuan voin chu tai nu nen hian lo lam kan zut longa anti le chuar chuan eng soi zui to lem lovin an ni ho po chu an kalta fere sana ni meu chuan kho ho sa le in to del khuwa ti taka nulat lang walba ka thok thei to phot chu lo laman liam le diak to tar le upa te ba ka nau noi ti lo ina chuan le meu to lawani chuti mek lai chuan wa nei na zong pum bil vek tura khuaru atan ni bik lo ziale heng hun hi engtiga ngen tonang tia thin phu de pan lo thlir thin andu lo ber mai thil chuan zo pui khuwa chu aron thong tran ve ta muang len omna hun chu her liamin hun har sa le khir tlang shan thana cheng tena an thlak le lo ber mai chu an ring nuna tel ve to tura an bul tran na ni lowang ti po soi the ni ta lo tunan hun ton mek hi atop na nge nianga abul tran na man ruwa chau ni zo kang le lau tua la chuan in lama om tar le nu nau te chu abo bang om lovin ni san huaya chuan an thutlim mur maya tu ma thom chu ngam reng an om lo tle ma nau de te phei chu an u te kut vuanin an meng sak to maya an beka thlan tui luang nge chungin an hoi kual ral mai chuti lai chuan lalina tang hian patling thin rim in ro sa thom chu aron chuaka nang lal trom kai lo zalian nei don khoro pui lal khar china pasal tha ralu som chuang khai to zadu ma hian do ti soi ngamamo I ro te choron larang mai ro ka thuin nial hlek su chute lo zong in chirna khuwa hi a sei hle mai turania inu pui hi kan lal khar china me tan kan hon do ne tin ilu po hi kan ko salama kan khayang ati rual chuana richor maya abeka neidon pasal thabuluk tak mai zadua ben na wang chuan lal zaliana po a thu nok maya lalnu ngur liani chuan puteu zangai sha teu in poi enge kan soi in leido la kan nilova loti ve chapin meichia po ni ma se amit menga chuana zam lova lal khar china pasal tha nun rong le buluk zet mai achak na manga bidang tera be ching tak zadua chuan engponi se tuna tang chuan zo pui khuwa hi lal ro pui khar china chia khuwa in ni tonga chu chuin siamo ka soinon le donem ati khura tu ma changam reng anom lo lale upa te po an kun ngar ringot maya nau teu he lal tlak tlai lo pa le au pa te hnung khir vek teu zadua chuan han ti le in anau te ho chuan lale upa te chu an phuar ta ngawa in ro te non da khom lo ani chuan in khuai meiwa pa chang don khopania chu ka thu to pani tin zadua le anau te chuan lal zalian le upa te chu pon lama nor chuak dota luka puya chuan din tir thapin nu nau tualom te chuan an lale upa te chu lainat view ma se ti then nei si lo lal zaliana phei chu pasal tha zadua kutlak na wangin a bek chu avung deuh chur maya an nara tang te chuan thisena chuak ngiai mai chuta zadua chuan nangni zo pui kho ui chau teu in lal doi zep tak hian in thlawang ho ngam donem kan enang chu in ro te non la khom lo zongin in khuai kan hal dar vek donani ti chuan zo pui khuwa hi ading chu le ngai to lawang tin in lal palu hi kan ko salama ka khayanga in lal nu po hi kan lal khar china meya ka hruai ho bokang tuna tang chuan neidon khoro pui thu hnuaya inom kum khuwa to donani chu chuin hriamo han ti thatin nu nau ho chuan an hlawani ti hriat tak hian an ngoi thap maya
nau pang tak ngial point tho man chu angam lo then khat phei chu an pi le pu te kap kar belin an hmayan thugru tro ka chuti line lau zalianero chu kam khat maina tong lova sa kho biak ang shimin angoi ngul ringot mai aril runat nale athin rim na chu ain za thialani ti riat takhian amel ngai chu amel tlok maya chuti mek lai chuan sang thang puya te ho po an mau putur ten lak nu chuan reilo te han cholin in lampan chuan anin pu hoa an ma eng har sat na le buai nei nge muak ti hre hau lovin an dan pa ngai te in ko chualung do lam chu hlim takin an pana zan lama zolbu kai to mai turan ni wangin soi turan nga tlang hle mai an kho bo ruak ton hi hrengat sezong eng tin tak omang mo lalza thanga hun lai ti lawa leido le ral hlau wanga mang ang ngai lo hunenga mo chen thlamuang thin thi le pangdam taka om to zo pui khuwa chuan akhotlang walte le pasal thane chunte aram laman liam zo hlanin buena tok me chuni sia neidon khuwa hi lalzaliana pa lalza thangan zo pui khuwa thut laya a pasal tha sang thang le phun thanga te hun lain tum khat chu zo pui kho param wak chu neidon pasal tha sheuliana chuan alu lo lak sak ngot maya lalza thanga thin rim chuan neidon lal khara chu runin a beizui neka chu neidon lal khara le a thla te hian thina chemteria kang mai hian an thei ngil thei reng lova eng ang point in rem na thu chu thlung to ma se top san an tum hau lawani hun le ni te liama neidon lal khar khu pale zo pui lal za thanga po an thla tu te kianga muangin an chol ve ta an fa te ve in lal thu thleng an luan hu chuan neidon lal khar chi na chuan an hun liam to nu thon thu lui chu thei ngila tum reng lo mai zo pui pasal tha sang thanga le phung lian aten mualan liam to ni tir hriat phei chuan a phur hle to maya zo pui kho bei dan kong chu adap ngat to ni ti chuan hun han kal le hlekin zo pui khuwa voitam a pasal tha te lo en thlak tir to chu bei turin a pasal tha te zinga rova takle buluk zet mai zadua le akoi te aron tir ta chat arengani neidon khuwa hi zo pui atanga marlam patling chak thapa ngai ta na ni hni kal vela omania zo pui ne na an ram ria hian luilian vak lo zukka lui anti chu aluang bokani luka sanga chuan zadua chu a chempui vilikin a veikual thur renga zo pui lal tlak tlai lo lal zalian I ai lal ro pui le thil ti thei pasal tha ten lo kala imi khual tei me tha po min me pui don na nge ti lung pa chuan kholai vok patuai lo tla chu abula tangwal silai ken chu lak sakin an kap let topa a ho te hna chuan buai pui turan ti ngalin chokan eanga choi khama ti tur tulang kan ti felanga an ro nei ang ten da khom lawani zongin helal treng neng hi alu kalak sakang an tile tu na lalzalianero chu sailo lunglian ti taka engma soilo chuan ngoi ngul to maya zaduan kutan thak ngial po chuan a se pui ru tor ngot mai ni anun nain tuar don ma se neidon lal khar chi na laka chuan anei ro hlu te chu pe ka tum lo bur mai sia chuti lai chuan sang thang pui te po ko chualung do mong hungin an chol wanga engemaw chen an chol hnuwa kalan siam le don lai chuan kho chung lama silai vai khat puak thor an hriat rualin an ding chata heu eng thil nge ni ta silai ri ni tlat maya kola chuan han ti hlutin angai na hriat lo mel zet hian kho chung lam chun en thapa ma se khoral muang ti taka ngai that lo na em an nei lem lo amai ro chu sang thang pui chu makdeu mai hian engemoni hian a mol tlat maya kho chung lama chuan thil fellow om tlat hian hriat na neya awm chu nuam thei hlek lo ani thiana enge ngai tua
khati khodang sial hoi vung mai le tia vung lai chuan adara ron bengin enge ngai tu ti por hriat lo hian sang thang puya chu an hui deuh papa adar chuan chin akin hetia lu ngot chi chu ni don lo top mai kan phim khurangai don ani ati ta ka chuan vung lai le kola ngai tu na po adang ngal zak mai chuti lai chuan sang thang puya po amit meng ron dang lam ngalin amit meng po phat mai chu aron sen le ram to maya ngoi renga achem pui chu phorin amau put pum khat chu apot doka chu trang phel chen zet turan tan bung lein aphel dar veka chu amora sui zum le ngau mai chutia sang thang puya che tak muala chuan a thian te pan hi po chuan an lo pui ve vata an thian pa mel chu a thu tak hle mai sinen vung lai le kola chuan a che zia tangin aril ru tur chu an lo man thiam ve a an thian pa hi a thinarim to chuan amin mengin thlakin trong mi lo hian a thil ti lai chu a ti mual zel mai sia chu chuan midang lambi ka ni na alan chua tir don ti hi an lo shelok ve tlatani chu wang chuan han hial chiam kha om zia nei don lo tian sia pui ve mai kha thil fin thla ka an ngai ve mia mai an thil siam ten ti zo chuan an mau putetlan sanin kho chung lama chuan phim khur takin an duk pheita pura khoton tira inom masaber hnuai chuan lutin thom chu an ngai thla sang thang puyarin ang ngei chuan kho chunga thom hriat tur awang hle mai an khuwa chu are tlok maya naupang tual chai tak ngial po hmu turan om lo thian teu thil fello engemaw tak chu a omani tia chiang te kele tian lalin panin kan tol zel don nia han tile supin vung lai le kola po an lo bu ngata soita kan khan sang thang puya hi an thian ho zinga chuan an ho tu en ve tlat maya a thu ka chang po hi an ngai chan ve berani amai ro chu khwal chon tu le tongka mian ma chon tu ri chuan vung lai hi an hmui pui pu ni le dai thunga ko lai ro chu fiam thu du ti taka midang te ne na anin kar bo ruak siam thatu ber ani vele thunga thu tak po hi soise atopa fiam thu hian a chun zom le nge thin chuti lai chuan sang thang puya chuan room ngatin tuna chuan ataka kan che chua hun don ta ral beidan kan zir thin ang khan kan chenga in hnuai hian kan lut phei zelanga solai khianga te in hnuai son kan in thendar don nia kola lalin hnuai lutanga nang vunga khai te in hnuai lut ve thung don nia ti chuan ke in ngil takin lalin tlak lam hreta son tlung phen tur hian ka kal dona kamel kalan ma le kati ma lo chuan in lo chuak tur ani lo tin an ral beidan tur chu an rel zunga le kan kho zo pui chan nan ti sup pa chuan in hnuaya apen lut ngala kola pek chuan niang miang thang baek milu khamin zu ve lo vai chuani chak lawang o tia lo nui sukin an duk thlangal pur mai chutiang bokin vung lai po akal na tur lama chuna liam ve ngala an ma eng thilin nge muak ti po an hriat lo lain lau thon na nei mia lo chuan fiam thu nen an la cha chuak theya chuan mimak le danglaman ni zia ati chiang viau mai tuna chuan bulan ran don chawania eng tiang taka huai sen ngen ni chu a chiang don ta ni ole hemi then chu tikhana lo top le ta avalak lo riu reu vele naktu zan lama kan chun zom le don nia